เบลขายไอ้ที่เบลขายกอร์ชัวข้าเหนือไอ้วันนี้ช่วงกว่าปิกนิกกันในโดนนั่นนี่ไม่อันที่เฉมร้องจะสวกันไอ้เตลดอนนี่เฮ้เบี้ยไข่ลำปังกันหนุ่มนี่ก็เราให้เราไปแก้เฮ้ละมาเฮียนอันตามจงตราให้กันดูดร่างกันในกันช่วงกัวเฮียนมาอมดุลไหมตุยวัดสีตุยันละเจงงำละวันนี้ให้เมลชาเอเมมาเตโรนาเตเมลชาอนุชูนะเมลชาเอมันนี่เฮ้ยกันเมสคอมมานดาร์เนี่ยเมสคอมมานดาร์อันเอกจบบกะมาปุ่มก็เลยเฮ้ยตีไล่หักกวยเราจีอะตัวอย่าฟิล์มไม่เชื่ออ๋อเราแมลครบไหมฮิตลงลุยฉักลำปังอันนี้แล้วปังอินหนัวมันไปครบมายาบ่นั้นเราเก่งอันนี้ฮีโกลตัดมายา
กันละกัลกิมแล้วว่าช่วงกว่าไอ้เหี้ยกัลมาสปอลกันนี่จงตราเสียคอมเพติชันช่วงกับปิกนิกกันเนี่ยเบลไข่มุนะเบลไข่กอร์ชัวอันนี้จูน้าปังปนหนัวมันที่เขาไม่ให้เฮ้ลุยมองหลำคานี่ที่ละมาเตคุกันเคลโรลตังวาลเตนันเลงอันนี้คุซาเบลพอคุวุดทำไมนั่นนนเป็นเบลเลยให้ว่า
Pila thằng lũ nó sẽ để nó vào khi anh ta nó vào hậu cả chứ quá lắm á. cú là mà quan hal quan hala nua man ti khop mai nông pangin nua man ti khop mai hay chung có picnic nuam kan ti tlang ni na sia ta kum tinin kan ti deuh zia ni kum lama bong chuar kaya kan tia kumin chu bel khaya kan ti ve thung ani đâu có đồ số mi quay quay ấy à đâu có đồ đi cái sao cái sao hey quay quay em có đồ đây có đồ số mi có đồ hết cả là có đồ hết ta hết làm cô hay oh wait
喂喂喂，他这楼 A 啊，佢樓前都都幾，佢樓個前台都咗咯。กันช่วงก็ starting เฮากันช่วงก็โมเดลอันเชลล์ล่ะके बाल ला चेगी के बाल ला啊，自己老闆，啊，點啊？佢係點啊？你咪識啲路㗎啦，細路仔。ई सांग मेल तो तो Pangain na ro. आजिम नल आई पाहाय ना Di pangai. Kasi ganito lang mapal. Di pangai taga invest. Tok. กันจันโดนั่นนี่ที่ทราบที่จงจะอันเสียตาไอ้หุ่นจวนอะก็เลยดูไม่โดนนี่ Kalau ndak trắng, tôi tặng mình ndak. โอ้ยรวย Nhà lại mua rượu. โอ้ยอันจุกเอ้ के वो ई ने हाय नो Mà cũng bằng là chân thấy. Nè. Ôi giời. ให้ที่กันช่วงก็เอาซีนี่บอลลูนเต้นติเลนั่นนี่จุดนี้ตุยโดนคุบไหมไม่อันนั้นเบแม่ก็Bảy tu mẹ. ไปตู้แม่ละจังเฮียตัวยัง Tôi đón lệ thuộc mấy dùng thì môi tu mấy ấn để mấy thợ lâu nhỉ dùng thì môi tu này กันหาซาเท่าปอนนแข่งแม่กะเฮตาน่าป้อตำถกขัดท่านช่วยปูมักระให้ทำมาอินทำมาแต่เจ้าอินปูมักระนี่ท่านเตือนเราแจ้งให้ถ้าพอแต่แรงแน่น
Ruộng thập vật rồi. Nấu bằng ấy tur. Great. San hi ma hian vot alo ngam bera ni hi. Campfire kan nei don ni hai. Main menu voksa le antram. Hey, motor body aten lo la mani hi. Oh, so kan e don nai ta a na ten han pha hey nau pang e na turin silpolin chunga lui ni kan han pha phota ti chuan lui dang lui thum ma la ma ti chuan fatu ho e na tur lui siam tu mani boka cho khor me ka ni chung ko cho e khom hi kum tinin kan nei ve de usi a maro chu chung kwa du thu samin kan kim lo thina a zong zong ero hi chuan a kim vek thei lawa ti hian no pang ti hlim na hun kan nei thina ni a no pang chau lo po an hlim khop mai a hei chotani ni china zong tra an zia te kha an han pola chotani a no pang e ngam tok tur a hranin an siam boka marcha tel lo puitling ei turin marcha telin ti chuan hei satui buat sei le meka ti hian no pang lui tura hian sa thau lo deuh te da ni se kan han tia an han thlang kuala
tui an ti tlang hlom niin kan ria kan hlim hlom khopin kan ria ni kolasi patang ten Christmas mangin an lo kala lindai te nu faza ti hian chung ko ruai chung ko cho ai khom hlim om tak kan nei thin ani bar lian hlom khop mai ti hian puitling rol ho pon tui an ti ni an tram du thu samin alo tam tok lawa asa eron ei seng lo deuh tlang puya an tram ero zo zung zung mai an bei a awm bawk a tui nen sa tui nen mai an bei tui nen chutani tui tak mai a awm bawk a kan tlei rawl ho te pawh an buh lak a tha khawp mai ti hian kan ti ve deuh nak nak zia zawng chhang tlak kan ti thin ani ban lo phar ro u kan han tian ron phar suau suau mai a naupang lampang chun ei lak lo viau ani an phar hlei thei lo a then an chaw ei an thu hle hle a thenin an bar mol mol bawk a lalram mawi pawh a chaw lak a la tha thawkhat viau e ron bai bai ro u ti hian chung kwa hanin tih hlim chang te hi awm ve sela chung ko in lung rual na tan thil tangkai tak ani a chung ko in hmu ngai lo te in tlawh pawh ngai lo te kan in tlawh pawh na hun kan hlim za hun ani kan chaw ei hun hi tlai dar li la ring hma deuh hret ani a atam mawi tawk vel ani ti hian chaw ei te kan han ei zo thawkhat a then an zimar a a thenin woofer te an play a then an buai mek a chaw ei na nu hma te ti faiin a thenin bungbel te an ti fai mek zel bawk a
naupang pawh an tlei tlang ani ti hian hawlam kan hnai dawn tran tawh a motor ah an chuang tran tawh a kan in veiliam hran lawanga ti hian kan video chu kan duh tawk ti tawh mai dawn ani le video te min lo la subscribe lo te kan lo mani chuan min lo subscribe zel turin kan han ngen chu ni in zawaiin mang tha ule